A nih thil dang daih kan zawt cheng a maw midang? Aw. I Lallen khawchak Dengkhuma hi i hmu ve em? Pu Dengkhuma kha i hmu em Lallen? Hmu e. Saitha nge Lallen kha pa? Aw, Saitha alawm a awm. Aw, a hnuah khan Lallen ah khan Hruaikhawmah khan awm tak avang khan Lallen hming kan han put tir nain Saitha tih kha chu ni deuh zel zawkin ka hria a ni e. Umm, Saitha ah an awm a. A fapa te pawh kha nen pawh khan ramhnuai kan cheng ho deuh reng a. Aw. A chanchin kha hriat i nei nual em? A chanchin hriat i nei em a ti? A chanchin a hriat teh chiam lutuk ka nei lo. A chak dan chu maw? Aw. A chak dan ka hriat chu Sai An kah te pawh khan maw? Aw. Umm. Hetia an hreipui a, a kaw chhunga an han phawrh zawh a, a kaw chhunga an ding a, hreipui an lek a, an ak thla an sa, an sat thla hawk hawk. Khatia an, a khing khat a hetia an hlan, an hlan chhuak a, pachangin an lo lak thin kha maw? Aw. Khing khat a hetia pek mai kha An lo lak khan an bu dawr thin a ni. Le a rit hle ni maw? A amah phei kha chu a kawr ruak a awm loh phei chuan pangau deuh thlawt thlawt ni mai hian a hriat a. Kawr ruak a an awm chuan tap chhak zawl an thu te hi a chaicheh an ban te hi a hnungah hian zut zut sazu sazu rual rual hian tihrawl hi a bawl nuk mai ni. E a va mak ve pian phung. Tur a ni pusai ang lo kha chu. Aw. Ram sial a ki le beng in chen pawh kha maw? Aw. Fing khat zet A main a hnuk. E, a va chak ve aw. Tak tak a ni. Aw, a len lamah khan nangni te nge lian ang? Kan veng a mi nen khan, te nen khan, aw chungtlang a mi Pu Thuama nen khan an ram kal a chu pawh chuan Aw. Sachu kan kap a chu pawh chuan puan lian kha fatum bu an siam a. Umm. An ak zo vek mai a. E. Tichuan, titung chuan silai pu chungin kawng kha maupui hmunah a la zawng thei ni. A va pui ve aw. Tak a ni. Aw. A nih, a len lam kha eng ang nge a nih? Nangni te nge lian ang? A len lam maw? Aw. A len lam chiah kha chu ka hre chiang lo. A, kan Kan inchen thawkhat vel in ka ring. Aw. Mahse a len dan chiah kha chu ka ka hre chiang lo. A hun lai khan Mizoramah amah anga chak an awm thei angem? An awm angem? Mizo pa a chak deuh ber angem a hun lai khan? Aw. Inkhelh inchaihna te hian chhuak ve ta che an tih pawn maw? Aw. E khai kan chhuan mi fate kan ti thiang a si an ti mai. Tiang khawp khan a mi ṭham pawh na niang. Aw. Mi fate kan ti thi palang a sin a ti mai a. Aw. Englai pawh hian bawng chal hi chu englai a englaiah pawh hian Ka kut lawng hian hrang khat hi chu ka la hrei hrim hrim a ti mai. E, a kut tha pawh chak awm. Aw, hrang khat chu a ṭham thla thei hrim hrim a ni. Umm, a va mak em. Kha tih lai khan, a hun lai khan Mizoramah a chak ber ang em? A chak pawh chak ber hial ang chu mawle. Aw. Hmanlai khan chak khan intilar lo lutuk a. Aw. A fate pawh khu tha hriam nei nek a. Umm. Dengkhum atang te pawh khu. Eh Dengkhum ka ti chu eh Zabinga. Zabinga te. Aw. A ni. A chanchin dang sawi tur te awm em? A awm pawh ka hre hran lo e. Aw. A nih chuan nangmah lamah khan kal leh tai la maw? Aw. I i nangmah chanchin kha i la sawi tha duh lo riau mai a, ka hre tam lutuk bawk si lo a. Khalai khan kha i bulah khan Pu David-a kha awm tho a, khang te pawh khan ah an hriat ang ang te kha lo thawh ve sela, lo sawi tir che sela ka duh khawp mai a. Buk, Zal buk ngaihtuah rilput a. Lungtap lui chho a ina i khing Ni lo. Bir te kha i sawi tawh em? Eng lo, Zalbu kan lo, kan in chung dal. Aw, chung dal. Kan chung dal ka put khan maw? Aw. I kang hringah khuan balhla tlang kan tia. Khumi balhla tlang dam lamah khuan mau bingah chung dal kha kan sat a. Aw. Chu chuan chumia kan sah chu kan tung kan tung thut mai a. Aw. Kan in kha a dung hlam 15, a vang hlam 3. Ma kan sak kha nia maw? Aw. Khami daih tur kha chung dal kha kan sat a. Kan chunga kan pu kan zuk pu deuh reng a. Aw. A tawpah khan a kan pu zo thei tawh mai ang a. Kan pahnih ni zuk pu mai ang a tia ka u kan upa ber khu siam a khan. Kan pu zo thei mai ka ring tawh a a tia kan zuk kal a. Chu chuan 16 a lo la awm a. Rulpui lamah chuan maw kei khan 10 kha ka pu a, i mipa chuan a kum upa ber ka ni tawh a. Ka u khan kan upa ber khan he khawvel rengah hian rei tak pawh kan cham tawh loh hmelin a hriat a. A kawng a ni tak le van neih thlak ah lo lo ila ka u kha chuan ka dah then dawn a chu engemaw hi chu sawi tur chu khaw ngawt mai maw le 10 kha ka pu tho ram buai lai vel te pawh ram buai lai ka chanchin te pawh han sawi chu ka chak thin khawp mai Chung te pawh chu i tawn hriat chuan lungtat lui kan tia chho deuh mai a kawng in kawng in Khet zing deuh mai kha nia kham kar khami laia khami laia kan han kal kan tang chho kha a hmawr kha nia kalh phak tlat zel mai sia chumia kan tal velah chuan ka awm kha ka herh ta tah khan mahse ka tuar lui hram hram a ka pu chhuak chho va. Tuahzawl peng kan tia chumi kan han chhuak chu U Khuma te kha an buh phur khan lo chawl a. Chu pawh chuan U Khum ka pu hi min pu chak la i phur kha ka lo phur mai che anga ka awm ka hre ka ti lek lek a tlawm ka ngai a ka ti chhe deuh sia. A mau ko ki la deuh na lai a keh te ka sawi. Aw. Ma mau tak pum 10 ngawt han do chuan ko ki do lai pawh kha a keh sawk sawk a ni. Chuti bawk chuan a rit ve nia. A sei sia. Hlam li le tlang phel chu sei deuh nia. Sei e a. 6 pawh kha put tawk fe ni puitling tan. I chak Chu chuan put tham kan duh sia 10 kha ka pu ta nia. Ka thlen mai bawk a thlen chu. A va ngaihnawm e. Chu lo chu maw? Aw. Ka thil hmuh. Ka thianpa nena kan thil hmuh. Aw. Chu chu tu hnenah mah hian min zawt nasa a rei ek ah te pawh sawi khawm lai te khan kan sawi tha duh lo va. Chu chu i hriat ve chak takin kan hrilh ang che. Hriat chak ka kha kha ka rawn nangmah ka rawn hriatna ber pawh nia maw? Aw. Phu inphung hmuh kha ka zawh tur hual khiau che ni e, a lawm awm e. Khitah Aizawl kha kan kal dawn a, ka thianpa kai thuam a nen. Aw. Naupang te ta tanga inzui tlangval nupui neih hnu pawhin. Aw, mau bawkah khian ka thianpa kai thuam a pawh chu a la dam a. Aw. In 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 zawh duh chuan a zawh thei ang a. Tah chuan kan han kan zing kal a, Aizawlah khan zingah kan kal a, kan kal chho kha khi Reiek leh kan veng inkarah khian Pialtlep sei kan tia. Chumi chumi Kan han pel phei kha kawng phei thui deuh mai a awm a, chuan a kam kan han kai chho leh kha dar ropui huan kan tia chutah chuan. A kawng inthlep deuh ning na kha kan chho ah khan kan kal chho chuan a. Ah khan chhak deuh atang khan reiek lam atang khan a rawn au thla ruai ruai mai a. Le. Enge ni aw tuge mawn dawn lo kan tia kan kal zel a. Chu Fatung bu kha kan ak a, tlem 35 kha kan ak a. E, chu pawh turu hle mai. Kan kal chho kha kan khami dar ropui huan chhak kawngkawi lang thei chin tawh a rawn thlen khan a rawn au thla ruai ruai kha kan hawi chho kha ka han hmu ta che, khi le ka tia kha ve leh kan han tlan kir ta nih chu. Kan tlan kir a, khatia kan tlan kir kha min rawn kawng phei ah khan min rawn hmu hman ang tih kan hlau sia. Buhfai kg 35 te kha chu ruak ang mai kha kan tlanpui mai nia. Ah khan ka thianpa kha chu khi milungsei lui kam kawrte ah khan a lut chho vat a, kei kha kawng dungah ka tlan phei ta zel a, tlang a ko ka han chhuak kha kan tlan phei leh deuh a, kawng thlanga changpui hung dingah khan ding kharah khan kawng atangin ka fa tum bu kei 35 ak chung khan kan zuan thla a karah ka zuang lut thawih mai a, khan a hnah Puan thla kha ka pawt khawm vel a, ka in pawt hliah a, ka ting ta ringawt na karah khan ka khur char char mai a, a changel hnah te kha khur nasa khawm a, tah khan a rawn au phei zel sia, a tla a kal liam zet ta tih chuan ka chhuak chho ta, ka thianpa kha kan au a lo phei ta. Chuan aw a hnute fual diai duai a nia, amah pawh a lian pawh lian. Chuan kan hnungah khan Chaikham pangngaia Aizawl kal tur kha tam deuh an lo kal a, ka thianpa pa pawh chu a tel a. Tah khan Kan hlau deuh vang khan eng chu mawle kal pawh kan kal chak hlei thei tawh lo a. Reiek piah lawk ah te khan mian rawn hmu pha ta mai a chai kham a lo kal khan. Aw min rawn hmu khawm min rawn hmu phak ta mai a. Lo ding ro engatinge zing kal a Tun thleng thleng a khalai in la awm um phak theih si loh, lang phak tawk ah eng atin ni kal reng lo ding ro misual hi misual te u a lo a rawn tia a pa khan. In dam loh, in dam loh, in dam loh, in dam tak pawlh. Aw, tah khan in maw ka thianpa kha kan hawng kha a dam lo ta ni. Khawsik pui a na a maw? Tah khan zan nga a zawn zat zatin zan nga ka tlaivar pui a maw? Zan thum chu a khawtlang khan nula tlangvalin an tlaivar pui a, tui an let char char a. Mipui karah pawh khan a pa kha chu a va hmuh a va hmu thei em em a, a lo dak leh ta dawk dawk e ti reng mai a, pa kha haw em em mai a. A pianphung leh a thawmhnaw hak leh a hnute fual dan te, a sam leh a hmel pianphung te kha. A pianphung kha chu maw ruak kul mai khan a awm a, a hnute fual diai duai hi a nia. Aw, a bak te pawh theu thla ru mai kha a rawn au ruai ruai mai a. Mahse chu kan hnung a lo kal te khawn an rawn hmu leh miah bawk si lo va. Awi, a nih chu. Fit engzat vel nge ni ang a san lam? A sang fu a ni a, engzat nge maw dawn mai kha le? Sang tak a ni. A fit zat kha engtiang chiah nge ni ang ka hre lo. Lian tak a ni. Amah ka pu hi, ka pu hi fit nga leh inti sarih vel a ni ta. Chung te lak chuan sang tak a ni. Ruk chung lam daih niang. Fit ruk chung lam daih niang. E a nih chu a, chu Hmanlaia phungpui nu, chawmnu an tih ang ngei kha a nih hmel si a. A rapthlak khawp mai a. Rapthlak e. Chu lo chu lo chu maw? Aw. I enge an sawi rei tih. In unau a Aizawl in kal a. Aizawl a in kal tum a a tap per in ei chungchang te kha min hrilh thei em? Aw a a tap per tak pawh ni zawk lo va maw? Aw. Chhang thawp a nia maw? E. I a ruai ruai chhang thawp a nia. I ruai thingzaiin kan han awm a PWD thingzaiin. Aw. Ruai chhang i nei em? Ka ti ka tia aw nei e tia. Zula te kan lo ei teh ang. Ka tia chhang thawp kha a zuk la a. Ei khawpin eng maw kan tia nei e an tia a, ani chuan lo siam teuh kan rawn ei nge ka ti ta. Ka thianpa nen kan vak ei a, kan kil a, per 30 chuang ka ia chum zum chuan. A va turu ve. Turu tak a ni. Chhang kan te pawh ka ei thei ni ta. Chu lo mau bawk ah khian maw? Chu lo chu maw? Aw. Mau bawk ah khian i khimi Bungkawn chung PWD in tur kan zai laiin kan zai zo kha kan hah bawk a, khawnge za vawiin chu thingpui in teng aw ka tia ka thianpa Thansiama nen khan tia kan in ta lawm Mamtawi kha Mamtawi dawrah khan Mamtawi thingpui I nei em ka tia, nei e tia, chhang i nei em ka tia, nei e tia, han la rawh kan lo eng e ka tia. Khetli khatin thingpui rawn siam la, chhang thawp tlawn riat vel rawn keng chho bawk la ka tia. A rawn keng chho a, kan ei zo vek a, kan ei zo vek hnu khan A dang a lawm em ka tia in rap thlak e a a tia lo. Ei lam pawh in lo thei hle mai a. Aw ei pawh thei tak kan ni kan vang lai chuan. Ei thei tak hi chu chak pawh in chak viau zel mai mai ka hria a. Chuan Phaileng a em ni kha vawk pasut nghak. Phaileng a mi kha Ka nupui neih khanin fa pakhat kan nei hman chiah a, ka pu Lama nen khanin an an Phaileng khawchhiar Kutawna lungphun tur khan min rawn sawm a, kan zu kal a, tum zum chuan an vawk pa kha an tal a, a pumin an an Chan vekah thlawhna bel chhah, thlawhna bel chhah chi kha maw? Khatiangah khan a pum chan khan a vaiin an khung vekah an lei ka hmanlai lei ka te kha chu sumhmun atangin hetian thingtuai kham phei chhuk deuh mai te a nih kha. Khangah khan an chawi thla a, a phaileng nena kan inhal deuh lai kha a ni bawk a, an nula hmeltha zuk nei kha ka nia, mi an huphurh khawp a. Tah khan ka khatia kan chawi thla kha Khawlai an har chhuk laih bulah khan ka awm thleng vel khan ka chawi thla a, ka chawi thla nal nal mai zo deuhin ka va hung a, an chhar chhuk huan chhuan na bulah tawh khan tah khan khutah phaileng an chhuan chawlawl Rinthanga Lalnghenga Khami kha khan an chhuang dawn a an fatu. A chawi kang zo ta hlek lo mai a. Tah khan khata tang kha chuan ka inlek rut ta deuh hlek a. Chawi kham te khan sabel kha sat vandawi kha ka chawi ka kual tikhan ka la khual a ka chawi reng va. Chhum hunah khan chaw kan ei a. Kei chu a mai pawl pawl kha nia ka duh ni ka tia. Oh. A mai pawl pawl kha nia ka duh ni. Ka tia a thau hlang kha ka hmawm ngat ngat mai ni. Vawk thau te kha ei ngam reng reng hek lo Phaileng khan. Phai khua an nia. Te kha ka hmawm ngat ngat mai a. A tukah khan ka nu Kawli khan Khuma naktuk chu cham leh rawh u, kan vawkpa sun nghak hi kan talh leh dawn nia, in lo kal remchan lai ni bawk a, a ti a. An pa an pa sum sarih kha nia tuikuk bawk khan sang thel thawlh thau deuh mai lian deuh mai nia Phaileng te kha vawk man ngam awm hek lo. Lal sawtah hall bul chho ah khanin Phaileng tlangval khan mi thlir thup mai a, tunge man ang le an ti a, a Pu Kapa Phaileng bawng chak an ti mai a, chumi chuan Pu Bawnga chuan khai tunge man ang tia ngaimi kha Rulpui hlim mark pathar lam a awm alawm tlang khu man man rawh se a ti a, ka chak zek zek khawp a, kan man ta nih chu zanriah thum hun velin kan kawl khan an kailawn ah khan chawn pe a, kan tlan phei zauh zauh a ka a bawp pahnih kan la a, ka zak hnuai kan chawi chho vawk mah kan harh thlu dawn a, a khawng ang reng khawp mah a lian bawk a, sum sarih vek a nia. A lian khawp mai. Tah khan rem a, rem palian an tia tu chuanin a rawn nem thlu a, kan talh ta. A tukah kan hawng a, Pu Tawna Pu Tawna te vawk talh dar sumnga dar leh ka nu Kawli te vawk sum sarih dar kha kan hawn a, a te zawk dar kha kan nu Ziki khanin nau pachungin iptein a ak a, a hmathlak a, chuan kei khanin khawnvar tui liter hnih aw liter 70 ka kawt a, chuan vawk pasum sarih dar kha ka ak bawk a, chuan ka chhungte kha Lawngzawl hla pengah kan chhekah khan ka em kha rawn dah thla ro ka buh rawn phurh haw nan ka tia an rawn dah thla a. Buh ṭin li dawng khat zakah khan vawk pasum sarih dar ka chhuang bawk a, tiang kha kan hawng ta. Rit lak pawh hi ka chak. I chak nge? Mahni uan thu ni lo sela. I chak. Ka vang lai chuan tumah hi ka tiakpui chu huphurh ka nei lo. A ni ang. A kha i chak zia kha hriat reng mai thil tih te tang khan. Duh pawh hi a la zo hmasa ber a, ka tang kum tin a. A chhek zo hmasa ber a, chhek pui luh hmasak ber a ka tang bawk a. Hun aia a thlen zo hmasa berah ka tang ziah bawk. Ka tawtah chuan U Khuma leh Hrang Khuma, Hrang Khuma chu chu an ni. Chu chu a kan hmasa zar zar kum tin. A ni, in chak bakah in taima fal hle tih kha a hriat reng mai. A nih leh kha in unau kha in chak hlawm si a, khaw thenawm te nena Mizawn in chu a in han chet dan vel kha sawi kha awm deuh zauh zel mai a, engtin nge in han chet thin le in unau kha? A, thenawm te nena zawn chuh chuanin kan han inla hi a, infiam ang tak tak kha kan nia maw? Mahla zawn chuh te kha chu kan han theh leng lawp lai a, a chang leh kan han bawp leh ta rei lo te, kan thawh chhun a dang kan bei leh a, chutiang chu a nia. Chuahzawl nena kan inbei te chu Chuahzawl kha in 80 an nih khan kan veng kha in 30. chauh kan la nia maw? Mian hneh tlat lo. Kan pa te hun laiah khan. Kan pa te hun laiah khan an hneh tlat lo. Pu Lalluaia khan a ha vang nghe nghe a. Tuahzawl inkhawm riat khuain Rulpuilim in 30 khua in ngam lo maw? A tia. Zawn kha kal tlang kha ta. Zawn a kal tlang chuan min hneh lo ni zel a. Khatiangah kha chuan an kal tlang, in kal tlang kha chuan an khaw tan chuan mualphona nasa tak a ni ve dawn a ni maw? Aw, Pastor zawn chung pawn kan influenza ve lai nia kal thei kan awm mumal lo va, tlem te kan kal a. Chu pawh chuan mi bei luan tum khawp mai a, mahse Reiek tlangval kha Tuahzawl thleng thleng ka kal khan tam tawh chu a. Reiek tlangval khan an tih lui dawn chu chuan bei ang che u, bei ngei ngei rawh u, in hneh loh leh kan pui ang che u an ti a. Kan hotute pahnih kha Rulpui hlimawm mite kha Tuahzawlah an an farnu te kha pasal neiin an awm a. Kha vang khan kan tlem tham hriat mi beih lui pawh tum se tih loh reng reng tur an ti tlat vek a. Kei leh U Rokhuma khan eng emaw min tih lui an tum ang kan han tih loh bik ang le. Kan bei em em ang kan ti tlat a. Chawngtlung pawngah kan innghak khawm a, kan tlem si a. Chutah chu kan kal thla zel a, that khat a kawn kan zuk thleng thla kan han nawr ta. Chu pawh chuan rei fe kan ti ding a zawn kha. Mahse kan tlem sia an kal chho ta zel a. An zawn karah khan kan pu chho ve ta char char a ramri thlengin ramriah khan kal put len han tum a, tah khan riek tlangval khan rawn inzawh ta. Hemi bak an kal loh dawn chuan kan che ang an tia. An rawn ti leh tur kha Tuahzawl tlangval kha Reek tlangval chak khanin an thing thla thlawrh mai a, an rawn bawh zui ngam ta lo va. Nuam ve deuh mawle Phaileng te chhipui te pawh zawn tur chuan kan bei kan bei lo tun hma chuan. React chiah khi kan ngam lo va. React khi an tam em avang khan kan ngam lo va. Zak chuang an nia chu ngai hian. Keini in 30 lek kan ni si a. Tah khan Ailawng nen khian indep zawk ila chu Zawn chu apiangin kan inbei ang. Ailawng khi Ailawng khi kang hmun khaw chhuak an nia maw? Tun hma khan. Chuan parva tui chhuak kha kan pa te an nia. An inbei fo a ni. Chuan mah vawikhat phei chu Parvatui atanga an zawn khan mau leilawnah an intawk a, an zawh chim nghe nghe a, an zawn nen. Kan pa te palian pui pui an nia, Parvatui atang pem chho kha an chak hlawm bawk a. Ailawng nen khan chuan indepil chu kan nasa thin ngawt ang. Aw, ni e, an ni khua kha chu an te leh hret a. Nua, nuam ang reng deuh mawle zawn chu chu le tlangval lai chuan. Aw. Ni khaw tlangval kei ka nia lawm ti ve bawk. Kan han lem leng lap lap mai chu nuam deuh mawle. Umm, e nuam khawp ang a. Khatiang hunah kha khan han inti sil deuh tum te awm ve em? Aw, a then te phei chuan kut zung kak ten inkeu thler sak mawle. E. Kan veng tlangau leh Thuazawl tlangau bawng tut a, Pu Rosuaka kan veng tlangau chu nen an inbei pawh Pu Rosuaka na kut kap kar a keu thler sak alawm. Aw, a ni chu a. Khatiang kha an Tunlai te phei chuan an thiam tawh lo ang. Aw. Zawn chu inchhung la chu maw? Chemte pai ru Chemte pai ru te an awm ang a. Aw. Aw, tuboh, tuboh lo ak ru te pawh an awm ang. Awm An ang. thil ang rum mai ang tunlai chuan. Aw. An thiamna ang lek a hmang thin kan nia hmanlai te chuan. Aw. A tunlaiah chuan ti leh ta ila chu inphek sualna a thleng mai ang. Aw, tunlai chuan hriamhrei pawh an hmel lek ru duh zel ang saw. Aw, an ni e. Chuvang chuan zawn chuh chi chu kan ni tawh lo. Umm, ni e. A nih leh ram lamah hei pasal thatna lamah hian tawnhriat te i nei nual em? Chungchangah te. Ram lam ram lamah hian sa chungchang velah tawnhriat i nei em a ti? Aw. A ram lamah chuan maw? Aw. Kei hi chu maw? Aw. I hria em? Ka hre thei e. Aw, kei hi chu maw? Aw. Ka u deng hnuna hi pasal tha nia. Silai hi ka chang hman lo reng reng a, amah ngat hian silai hi lek a, sa pawh kap nasa, a changin pathum a kah ni te a awm a. A awk hian erawh chu ka awk nasa. Aw, e. Rek atang sawi khawm a kan hi rambuai. Rek ah min sawi khawm a. Rek ah rambuai in min sawi khawm a maw? Aw. Chumi kan haw leh hnuah ka sa aw ringawt kha 280 ka awk hman. A hma mi kha ka lo chhiar lo va. Keite hi keite pawh hi pali ka awk a maw? Savawm pahnih ka awk bawk a. Keipui keipui ka awk bawk a chu chu a chhuak hlauh a. A thin he hnu mai a. Lei hrui lai mu a ka kam a nia. Mau bul te kha a ngul leh a hruipuina a tlin phak chin kha chu a chhum lo pakhat mah awm lo, a seh bul vek. A thi hne hnu mai a, a lo chhuak hman hlauh a kan zuk en kha. Lo la chhuak lo lo tang chu ni se hlauhawm ngawt ang. A hlauhawm khawp ang, a kawlh dawn lutuk a. Umm, kawlh ngawt ang. A thinrim au kha chungtlang rama kai phei a, a ha hum vak vak mai a. A nih chu a, a tlangpuiin i thangkam dan hi engtin nge nia? Sa, Enge i hman? Sa te chu ka awk hnem ve khawp mai. Ka sa awh reng reng hi a changin sakhi pahnih te ka kawt hawng a, a rualin. Sakhi chal pahnih te ka kawt haw thin. Luangthlum ip te khat, luangthlum dawng ip te khat ak chungin chutiang chu ka ni. A ni chu a i awk thei khawp mai a. Thangkam danah khan engemaw bik riau a awm em? Kam dan bik riau leh. Thangkam dan khan kam dan bik riau a awm em a ti? Aw a, keini vengin a kan kam dan chu maw? A, a tum, a dai pawh hi kan theu chuang lo. A tum a kalna deuh awmah hian kan hum tawp mai a, kan kam mai a. An dai ngei ngei zel. Khing rei ek te chu an theu ber bur a, a kamna lai tur khan hawng a. Rek pawh kan han tih hmu a nia. Rek ram phei chu sa aw nuam lutuk. Kham kar tum. A kar kha kham tak tak lai kal thei miah lo. Kham kar tum. Khatiang kha nia vang khan a kal tawh chuan aw loh thei loh a ni ringawt mai a. Rek ramah phei chu sa aw nuam lutuk. A dik tak chu. Kan awk nasa lawm rek ah te khan. Chawlhni tlai tawh hi chuan zu nen a hmeh a sarep lei tur hi mian rawn dil reng mai ni tlangval ho in. A dik tak chu. Chung i awh chu sakhi chin chung lam a ni ang tiraw sa ka awk i tih ho. Aw sakhi chin chung lam ni e. Ni ta. Ka sa aw piang hian maw. Ka sa aw piang hian maw? Aw. A dar hi kohhranah ka pe zat zat bawk. Eh, i va ti tha em aw. Chuan an an lilam a, an an nei a. Chuan Pathian ram angah khan an hmang ta a ni. Tah khan chu bakah hei sa ka awh reng reng hian chhungkhat laina hi Chhungtlai in ka sem vek zel. I van ti tha em aw. A khaw a khaw zat ve ai tam hi chu ka hleh ngei ngei a ni. Zel a na. Sakhi chal pahnih ka awh pawn Tu li bak ka ret thei lo. Um. Eh. Chutiang khawp chuan ka sen. Aw. I va ti tha em aw. Chuan a vaia i awh kha i rin danin engzat vel nge ni ang i chhiar hma mi ho te kha rin thu in han ti A hma mi te nen maw? Aw. Aw ka awh hrim hrim kha a hma ram buai hma ka awh hrim hrim nen chuan a tam viau ang. Eh. Aw. Ale. Ram buai hnu te chuan kan rei kan kam vak tawh lo zawk a. Ram ram buai hma in nge ram buai hnuah i awh? Aw. Zali zanga te chu ka awk ngei ang. Heti mawi ti? Zali zanga te chu ka awk ngei ang. Eh, a turu hle mai a. Sazuk te pawh ka awk alawm. Aw. Vawi khatah thang engzat ngei kam thin? Engtin a? Kum khatah hian thang engzat ngei kam thin? Tum khat te pawh. Ka kam tam lo. Dai velah hian ka kam a maw? Dai vel hnaiah hian. Sakhi kan ram vawm lam tlang khulai kha kan rama ka kam te chuan zan zan thimhlima an han huk pap pap tawh hi chuan Umm ka thang a awk ngei ang ka tia. A tu huan ka han en khan a lo awk ngei zel ni. Eh, ani. Englai pawh khan sa kha hawn mai a sakhi kha. Kan farnu naupang ber phei chu ngaih a tha lo hial a. Kutlang khuma sa awh dan em em hi ka ngaih a tha a ti tha lo a ti hial a ni. Aw, ani chu. Ani chuan tum khatah, vawi khatah ti mai ila Thang engzat nge i kam thin? Aa, kum khatah chuan ka a ka kam tam vak lo. Thang 20 30 bak ka kam ngai lo. Aw, a ni tak chu. Umm. E, a beng vat thlak tia. Chuan i awh theih lai chuan thenkhat chuan lasi zawlah ten ngai hial lo che maw? I awh theih lai chuan thenkhatin lasi zawlah an ngai hial lo che maw a ti. Ngaih hial leh hial loh phei chu ka hre miah lo. I a mak ka tia kei pawh ka sa awh theih dan em em kha. A chang chuan ka zuk en a, a hmun ka thlen hma chiah a ka kamna ngul a lang phak tih khan an per khat a, a awk der mai a chung te chuan a thar lam ang reng khawp a, ka khawng hlum a chuan ka khawng a, chutiang te chuan nia. Ka van nei alawm. I van nei khawp mai a. Van nei tak ka ni. Tunah pawh sawn ka kamna hlui Mangmualah leh Bungmualah te chuan va kam ila chu a la awk leh thovin ka ring. Kan upa tawh deuh a, ramhnuaiah kan kal hlei thei tawh si lo va. Khawp mai. A bengvar thlak khawp mai tikhan eng emaw han sawi tur tawn mak lampang deuh te kha a la awm em? A awm hran lo a. Tichuan kan duh tawk dawn em niang? Aw duh tawk mai ang aw. Aw elo na hun tha. Mang tha le aw. Aw mang tha u le.